Ramhuai leh Loneitu chhangfun. Tuk khat chu loneitu rethei ve deuh mai pakhat hi lei let turin zingah a chhuak a, a tuk thuan ei tur chhangfun a pai a. Lei a leh hma chuan a chhang chu a kawr fualin a fun tha a, thingbuk hnuaiah a dah a, lei chu a let ta a. Nakinah chuan a lei lettu sakawr chu a lo chau tain amah pawh a rilṭam ta a. A sakawr chu chawpet a tla tura chhuahin amah pawh chuan a kawrfuala a tuam chhang chu ei a tum ta a. A kawr chu a han la a, chhang reng a lo awm ta lo va, a han dap a, a han thing vel thin. Chhangfun chu a bo daih mai a, a ngaihna reng a hre lo va. A rilruin a mak hle mai tumah lah ka hmu si lo va, tu emaw an lo kal anga chhang hi an la a ni ngei ang, a ti a. Chhang latu chu tu dang ni lovin ramhuai te chi chim awm zet mai, imp an tih hi a ni a. Lo neitu in lei a leh lai khan a la a, hetih lai pawh hian a hnung thingbuk phenah a biru a. Lo neitupa thinrim ang thawm leh ramhuai anchhia a lawh vel tur chu a lo chang ran a. Lo neitu chuan tukṭhuan ei tur a nei ta lo chu pawi a ti viau na a, tihngaihna a awm chuang hleinem, rilṭamin ka thih phah dawn pawh lah ni hek lo. A lo latu chuan kei aiin a mamawh zawk a ni ang, puarpui mawlh rawh se a ti ta then zawk a. Tui chhunchhuah lamah a kal ta a, tui a va in a, tichuan a thu chawl ta a. Chumi hnu chuan a sakawr chu manin lei lehna thuam chu a bel leh mawlh mawlh a, lei chu a let leh ta a ni. Imp chuan a chang hlawhchham ta hlauh mai a, lo neitupa chu thinrim a, suala a lut lo leh ramhuai anchhia a lawh lo chu mak a ti a, a pu ramhuai hnenah a thlen ta a. Ramhuai hnenah chuan lo neitupa chhang a lak dan te, ani chuan anche lawh a nek a, A latu chuan puarpui mawlh rawh se tih zawk thu te a thlen a. Ramhuai chu a thinrim hle mai a, vin deuh hian chu pa chu nang aia a la hlim zawk cheu chuan i thiam loh a nih chhiava chu i hna i thiam tawk lo a ni mai. Chu pa leh a nupuite nen lama chutiang rilru pu an nih chuan kan hneh lo tihna a ni mai. Chutiang ngawtin kan bansan tur a ni lo. Va kir leh la, thil va her rem dik ang che. Kum thum hnua chu mite chhungkua chu i hneh loh vaih chuan tui thianghlimah ka chiah ngei ngei ang che, a ti tun tun a. Imp chuan a hlau khawp a, leiah a let leh vat a, a thil tihsual chu engtin nge a siam that leh ang aw tiin a ngaihtuah a. A ngaihtuah ngial hnuah tihdan tur a hre chhuak ta. Inhlawh thin anga amah chu a insiam a, Lo neitu rethei tak hnenah chuan a inhlawh ta a. Lo neitupa hnenah chuan kum khatnaah chuan dum hmuna vaimim ching turin thu a rawn a. Lo neitu chuan chutiang chuan dum hmunah vaimim a ching ta a. Chumi kum chuan khua a kheng a, lo neitu dangte thlai chu nisa chuan a la zo va. Lo neitu rethei taka vaimim te erawh chu duma chin an nih avangin an thang duangin an lian a, vaimim kawm tam tak an pai a, a kum khat ei mai ni lovin a ei sen bak a thar ta teuh va. A kum lehah chuan Imp chuan lo neitupa chu tlang lei char lama vaimim tuh turin thurawn a pe leh thung a, Chumi kum chuan ruah tui a tha a, lo neitu dangte vaimim chu ruah chuan a chiah mawih a, a kawmte pawh a pi ha beuh mai mai te an ni a, lo neitu rethei deuha vaimim tlang lei chara mite kha chu an duah hluah a, a hma kuma thar aia tam daih a thar ta mai a, tihngaihna pawh a hre lo hial a. Imp chuan lo neitupa hnenah chuan vaimim densawm a um a, a tuifim lak dan a zirtir a. Lo neitupa chuan zu siam dan a thiam ta reng a, tichuan amah maia in lovin a thiante pawh a intir ve a. Tichuan Imp-a chuan ramhuai hnenah a kal ta vang vang a. A thil tihsual tawh a tih that leh theih thu chu a thlen ta a. Ramhuai chuan a hmun a kal a, amah ngeiin thil awm dan hmuh a duh thu a sawi ta a. Lo neitupa inah chuan an kal a, lo neitupa chuan a thian hausa deuh deuh te chu sawmin zu a inpui a, a nupui chuan an inleng te chu zu a sem kual zak zak a. Chutia a sem kualna ah chuan dawhkan a su che palh a, zu no khat chu ti baw ta vek a. Lo neitupa chu thinrim khawp mai a, a nupui chu a an khum a, Nu tlak tlai lo nu, enge i tih tak? Tuichhia emaw i ti em ni? Tlawh i, kha thil hlu tak kha chhuatah i tih buak ral tak mai mai kha i hria em? a ti tun tun a. Imp chuan ramhuai chu a nghawk salh a, A chawfun bo va phun lo pa kha a nih saw, a ti a. A nupui la an khum bawrh bawrh chung chuan lo neitupa chuan zu chu amahin a sem kual a. Chutih lai chuan lo neitu rethei deuh mai pakhat an sawm ve loh hi a rawn lut ve hlawl a. Chuta awmte chu chibai a buk a, an zinga thut takah chuan zu an inkhawm mek a ni tih a hmu ta mai a. A hnathawk a hah bawk a, lem khat emaw chauh han lem ve chu a chak ta khawp a. Chilputin a thu ve reng a, inneitupa lah chuan thlit ve tak ruangin a lo kal apiang lo in ve tir zel chu ka tlin lovang a ti hmiah mai si a. Ramhuai chu a lawm khawp mai a, mahse Imp chuan chek hluk pahin la nghak rih teh a aia tha la thleng dawn a nia a ti a. Lo neitu hausa te chu an rui a, inneitupa pawh chu a rui ta a. Tichuan dawn hmangin an infak kual a, an inchawi mawi tawn liam liam a, ramhuai chuan a lo ngaithla ran a, nakinah chuan Imp chu a fak ve ta a. Hetianga zu in avanga sihal ang maia ver veka an awm a, an inbum kual tawn chuan kan kutah an tlu lut thuai mai dawn a ni, a ti a. Imp chuan enge lo thleng dawn nghak leh ri teh, no khat dang han inbel leh hlawm phawt teh se. Tunah chuan sihal ang maiin an mei vaiin midang tih lawm tumin an che vel a, no khat dang an han inbel leh ang a, lo en la. A hnu lawkah chuan chinghnia ang maia kawlh an ni tih i hmu dawn alawm, a ti a. Lo neitute chuan no khat dang an han inbel leh theuh va, Chuta tang chuan an awki a ringin a rum ta hlawm hle a, infak tawn liam liam tawh lo chuan an inkhak a, an inngur tawn ta mai a, nakinah phei chuan an insual a, an hnarah te an inhnek sak ta vel a, inneitupa ber pawh insualnaah chuan a rawn tel ve a, an lo sawi sa hrep mai a. Chung chu ramhuai chuan a hmuh chuan hei zet chu a tha tak zet a ni tiin a hlim hle mai a. Mahse Imp chuan nghak leh lawk rawh, a tha ber a lo lang tep tawh e, no thumna an dawm thleng nghak rawh. Tunah hian chinghnia angin an inbei a, no khat dang an han in leh ang a, vawk ang mai an ni dawn asin a ti a. Lo neitute chuan an no thumna an han tlak leh meuh chuan ramsa kawlh ang mai an ni tawh a, An inhau luai luai a engvang nge tih an ngaihtuah lo va, tumah an inngaithla tawh hek lo. Tichuan an ṭin darh dawn ta a, a ṭhen a malin a ṭhen pahnih te, pathum tein an kal a, kawtthlerah chuan an pai nawk nawk hlawm a. Inneitupa chuan a inleng te chu a thlah dawn a, a rawn chhuak chu tuihawkah a tlu a, chirhdiakah chuan a mu kawm ngul a, Vawkpui ang maiin a hnar zui nghal bawrh bawrh a, chumi a hmuh chuan ramhuai chu a lawm leh zual hle a. Aw le, tunah chuan chhang tlang khata i hlawhchhamna atangin zu tha ber chi siamin hetiang tak hian i rawn hlawhtling ta a ni a, hetiang zu i siam dan hi min han hrilh teh. A hmasa berah sihal thisen i telh a ni khawp ang, sihal ang maia ver veka an infak der chiam phawt danah A dawt leh ah chuan ching thisen i telh tihna a ni ang. Chinghnia anga an insual tak chiam danah khan a tawp berah chuan vawk thisen i pawlh ta tih a lang reng alawm, vawk ang maia an khawsak tak kha a ti a. Imp chuan chutiang chuan ka ti lo, hetiang hi thil awm dan a ni zawk. Lo neitupa chu a eikhawp aia tam vaimim ka thar tir mawle. Mihring rilru ah hian ramsa rilru ang hi a inphum vek a, An ei khawp chauh an thar lai chuan an up bet tlat a, chutiang dinhmuna a din lai chuan lo neitupa kha a tuk thuan ei tur chhang a hlauh khan a phun nawi miah lo kha. Mahse ei sen loh a neih hnu chuan nawmchenna lam a ngaihtuah ta ruai mai a ni. Keiin zu ruih nawmna ka lo kawh hmuh ve chauh mawle. Pathian thil thlawn pek te ama nawmna tur zawng ngawta a ngaihtuah takah chuan sihal, chinghnia leh vawk thisen amah a awm kha a rawn lang chhuak ta mai a ni. Zu hi a in reng chuan ramsa ang lek a ni mai ang, a ti a. Ramhuai chuan Imp chu fakin a hmaa a tihsual tuah khan a ngaidam a, dinhmun sang zawkah a hlangkai ta a ni.